Awle keini hi 460 Detailing and Servicing ramhlun North ami te kan nia chuan vawinia hian U Robert a an nu Swift mawi em em kha a balh deuh avangin sil turin a rawn buk a chuan kan va pick up sak anga mahse kan prank dawn a ni kan prank kan tairang sak angin kan lam tir anga mahse a rin phak bak aia thain thil engkim keimahni a kan khawih thei zawng zawng kha motor ah kan khawih sak daih dawn a ni. Chuan kan khawih sak dan tur ai chuan full detailing keimahni a premium a kan khawih theih a tih fai a sang ber kha kan khawih anga chuan floor lining kha mi a chhuat hmul tawh a kha waterproof laminate in a chhuat kha kan phah sak vek anga chuan a pawnah kan company thar dawr Titan coating Apex Nano elastometer coating Mizoram a ti hmasa ber leh a ti thei awm chhun kha khan kan ti bawk anga pawn kha chuan a glass coating kan ti bawk anga chuan a bonnet ah hian PPF kha mi a ran thei lohna kha an ti tel sak bawk dawn chuan tunah hian kan khawih sak lai video kan khawih thei ho zawng zawng video lai kha kan khawih ho zawng zawng kha kan en ho anga kan prank dan tur kha kan en ho dawn a ni. Vawiin hian Urba ta zaithiam Super Joy member khan ah a motor sil tur hi rawn book ve a chu chu kan va lak sak dawn a umm video kan rawn cover dawn a chhan chu prank kan tum a chu chu amah kan va lak sak dawn a chu chu video in kan rawn cover ve hrim hrim dawn a ni kalkawng vel kalkawng hi chu umm a la hre lo deuh tan ramthar ramthar note ah hian ramthar note ah anmahni inah kan va lak sak dawn a chu chu kalkawng an rawn cover dawn a ni hei tlai complex vel kha a ni a chuan kan prank tum dan hi a motor kan tai rang sak in kan insawi anga chuan amah hi kan call anga a rawn a rawn a rawn en a tum anga chuan a rawn en hunah khan keinin ah a sil pangai ang khan a rawn book a mahse keini chuan umm a full detailing a khawih thei ang ang kan lo khawih sak vek dawn a ni chhung tih fai zawng zawng te a chhuat phah flooring te chuan. Ceramic coating leh a bonnet bik kan ppf ppf kan bel sak dawn bawk a chumi vel chu video kan rawn la anga tawi te te in ah a hmanhmawh thlak deuh dawn avangin video hi cover vek sen dawn lo a chuvangin ah video a lang chin video a lang ho hi chu tawi te te a rawn ni anga chu chu mi lo en sak ve theuh ula kan lawm ngawt ang chuan hei hi an veng chhuk thla ramthar note vel kha a ni a ah an inah kan va lak sak dawn a. Kan thleng thla tep e. Umm Lengpui kawng an lo block avang khan sakawr dui chhun lamah an lo zuk a la chu vangin a bal tha em em a. Chuan kha kha keinin kan lo tih fai sak vek dawn a video in kan lo cover dawn a tawi te te in ah prank kan tum avang khan hmanhmawh deuh chet ve ngai a keini pawh hi. A theih ang angin video in kan rawn cover ve ang a tawi te te chu hei a bal tha khawp mai a chhungte hei engine kan sil nghal mawp a engine hi perfect decreaser ania kan hman hi hei tha khawp mai a ei thla duh khawp mai a maw engine brake a hman chi nia ah bal mawm tih vel khak leh umm oil vel kha ei thla vek zel ni kha khan chuan kan form a a sil lai chu ka rawn ti lang kim dawn lo lutuk chhan chu cover a buai thlak thin avang hian a rawn ti lang kim vak lo anga phuh lai vel ngawr ngawr ang phei kha chu chuan kan form leh nghal a hei a sil tupa hian hneh sawh bawk a fai tha hle tur a ngai ang chuan umm form zawh hian hei a grill hi kan brush fai leh vek zel a ti hian a kar neuh neuh ang hi kar neuh neuh ang hi ah puan in a zu nuai phak thin loh avang hian tian detailing brush hian ah tih fai vek zel tur ni chhan chu ah bal ro tawh ah phei chuan langsar duh khawp mai a puan a hruk phak loh chi ni chu chutiang hi chuvang khan hei hi tih ngei ngei zel tur a ni motor sil tan pawn umm chuan a chhung kan khawih tan dawn a ni hei a bang vel hi thlawn vek zel a ngai a a chhung bang vel ang kha flooring tih dawn chuan leather lining a chhuat phah tih dawn chuan thlawn vek zel a ngai a chuvangin kan thlawn vek a ni chuan hei a ulen pawh a lo bal ve tan tawh a. Hei hi motor uluk tan chuan flooring umm floor lamination hi tih ngei ngei a tha chhan chu ah ba bal motor bal tur vel a veng a chhuat bal tur vel ulen ulen hi balh tawh chuan a uih duh khawp mai a leh tui hu ah a luh tawh chuan a ro har bawk sia maw hmuar dul tuk a chuvangin ah flooring floor lamination tih tawh kha chuan tui vel a lut tlang thei tawh lo a umm tui lut tur kha block vek a. Ah waterproof a ni nghal a chuan bal vel te pawh kha hruk fai a nuam tawh em em a puan chhia mai mai pawhin a hruk fai theih tawh a leather vek a nia kan hman thin tiangah hian chuan tunah hian umm a chhung kan ti fai tan a dashboard vel te ah green star in kan ti fai a detailing brush in te kan nuai chhuak leh vek a a motor hi chutianga bal chhe over la ni lo a chhung vel hi kan rawn cover lutuk dawn lo kan rawn cover bik lutuk dawn lo a chhan chu hmanhmawh thlak thil a nih ve avangin kan rawn cover vek seng dawn lo a ni hei hi claying a ni a thil tih lai hi ceramic coating tih dawn chuan claying hi pawimawh em em a chhan chu. Umm bal nawi mit a hmuh theih si loh khawih a hriat mang ni si lo motor ti rang thei tu hi awm ve thin a kha khan tle hian a la thla vek zel a chu chu buffing tih hma hian ti ngei tur a chhan chu buffing thuai vir vel hian motor a khatiang nawi neuh neuh awm thin khan motor a ti rang duh a chuvangin tle kha a pawimawh hle a hei hi mask tape a ni a mask tape hi plastic dum chin plastic pangngai rawng nei lo chinah hian englo zel tur a ni chhan chu umm han thuai fuh palh vel hian a kang ve duh khawp mai a chu bakah. Han thuai na paw var vel kha bet dul tuk a chumi chu tih fai leh buai thlak thin avangin mask tape khan bel hman thin tur a ni a tui kan buff tan tawh a a buff pawh hi umm duangin kan rawn la hman dawn lo a kan rawn ti kan rawn la thuak thuak ringawt dawn a chhan chu a hmanhmawh thlak tih a sawi tawh kha umm en pawh a nuam lutuk lo ang hei tunah hian umm a pawn kan finish a a pawn finish hi ceramic coating tih tan hma finish ngei ngei tur a ni a chhan chu. Umm han a ceramic coating tih zawh tawh hnu kha chuan a coating na ro chian hma finish leh phei chuan hei a detailing brush hian a bang vel te kan nawk leh lo thei lo a chuvang khan chuvang chuan ih han polish hmasak vek phawt zel tur a ni a pawn vel pawh hi hei polish tu paia hnehsawh cherh cherh ania ela anih hi pa ela a lo kal chuan pa el in a rawn ti pawp pawp dawn nia fel lutuk chuan. Tuna glass ru tupa hi chu master trail a nia master kan ti mai zel a chan chu ni hi hnehsawh engkim a hnehsawh avang hian coating phei chu ma kawtah hian kan dah tawp zel a glass coating bikah phei chuan a master hle a training chhuak ngat a ni chuan hei hi umm motor plus a ni a engine polish na bik hrim hrim tura siam a ni a chhan chu engine polish na bik hrim hrim tura siam a ni a chuan ahh. Amahin a ro mai a tihian kan kap huh hlui deuh ta a, amahin a ro leh mai a tihian a ro har lo a minute nga ah hi chuan a ro hman tlangpui engine engine a lum phei chuan a ro hma leh zual a chuan a ro tle hlarh zel a ni tui hian panel wipe kan tia hei a glass te pawh panel wipe in kan hru chhuak vek a chhan chu glass coating kan khawih tel dawn avangin panel wipe in kan hru chhuak leh vek a ni panel wipe hi thatna chu ah coating na ban vel coating na eh panel wipe thatna chu ah. Buffing na mawm la kai vel kha pel web khan a hrut thla vek zel a chuan ceramic kha bei ngheh phah thin a ni. Chuan PPF kan bel dawn a umm PPF bel tupa tur ve thung hi chu kan pu ber 46 nei tupa a ni a a hnehsawh khawp mai PPF bel hi chu thiam zaih zaih khawp a nia chuan hei a bonnet bik kan bel dawn a ti kha bonnet bik kan bel dawn a PPF hian Motor motor uluk deuh tan chuan PPF hi chu bel ngei ngei tha chhan chu englo hruk na rang vel motor dumah bik phei chuan hei hruk puan chhi a hruk ringawt pawh a ran duh em hi chu lo ah pawh duh bawk se hruk ngei ngei ngai thin bawk se khatiang hruk na rang vel paw paw rang vel te kha a veng em em a engmah a tlang thei lo a PPF hi sawi thiam dan ber chuan kan PPF vek body chungah hi chuan cement pawh chawk mai la a rang tlang lo ang tih vel a ni a chutiang vel a tha chu a ni a PPF chu. Chu chu kan bel sak dawn a bonnet bik ah hian a duh tan chuan a rawn kal nghal chur chur thei a ni PPF thatna a nih chu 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 chuan tai vel pawh hi veng a tai pawh hian a rang tlang ngai lo a a sarang a hi chuan mahse khuar em hi chu veng lo a chhan chu a khawng lo avang hian sarang hi maw ah a khuar tur a khuar a khuar hi chuan a khuar tawp a mahse rang tlang ngai lo thung a chu chu PPF that em a nia motor uluk tan phei chuan tih ngei ngei chi a ni PPF hi pawimawh lutuk paint protection film a ni a pawimawh em em a ni a bel tu pain a bel hneh sawh zir zir a ni hei cut zaih zaih a zaih zaih mai a cut cutting hi chu hneh sawh a ni chuan tihian a tlang hi kan bilh leh thlap a a bonnet hnuaiah hian chhan chu ah bilh loh chuan umm tlang bilh loh hi chuan a tlang cut tawp te an awm a tlang bilh loh hi chuan silna velah te hian tih khawk palh hi lo awm ve em em a chhan chu to tham ve tawh thin se uluk deuh a bel hram hram chuan a tlang bilh vek zel tur a ni umm chuan tunah ve thung chuan ceramic coating hi kan lo hnawih dawn ta a apex nano a ni a. Umm hei hnawih zaih zaih mai a ni thela tho kha a ni a thela hi coating lamah hi chuan kan chhuan vawr ve tak mai hi nia a ni training chhuak thlap thiam em em mai a ni tunah helper rinawm maluai a a ni a hei hi ani hian a hruk lampang nana nana chu hneh sawh khawp mai a an ni pahnih hian an khawih deuh ber a coating chu an hneh sawh zaih zaih a nia. Chuan kan rawn cover zuai zuai anih hi chuan hei hi glass coating glass coating a buff na ang ve ania glass buff na ang ve tian darthlalang hi lang fim duh em em a hemi tih hmasak tur hemi tih hmasak ngei tur ania coach khemi product a ni a tian hei hi kan chiang a tian kan nghak reuh anga rawn var phuh anga chu chu kan hru thla leng a chumi zawh chuan coating kan hnawih dawn ni tian. Kan nghah ro hnuah kan hru thla leng a tin a ro a kha hei a glass khu a fim phah em em a lehzual a a glass a bal zawng zawng kha ei thla vek a hei hian a bet tawh te ang kha chuan kan coating hman leh dawn a glass coating pawh hi coach khemi product vek a ni a a ro hma em em a glass coating hi hruk hruk zawih zawih zel tur a ni a hei a hru tupa hian hneh sawh bawk a ani hi chu a bawn ve hrim hrim tih lamah hi chuan glass coating tur a awm chuan ṭhel a kan ti mai zel a ni tawh hian. Hei kan zo fel ta a, kan en thuak thuak dawn a ni kan tih chin ho. Hei a PPF tlang kan bilh vel kha a nia, a lang sar lutuk lo maithei video ah chuan a taka hmuh loh chuan hei PPF chuan engine kha khu lo tle hlar tawh a, a lo ro tha vek tawh a. Chuan a bang vel hi ceramic vek a nih vang khan tle tha em em a, hei glass coating vek glass coating thatna chu a hu vel te a veng a chuan ruah sur lai pawn wiper hman vak vak ngai ve lo a. Kha kha tha em em a, a hu a chhunga hu awm thin te kha a la kiang vek a ni glass coating hian chuan hei hi floor lamination kha a ni a floor lamination chu kan sawi tawh kha thatna vel chuan hei kan en thuak thuak dawn a ni kan khawih chin a hei a chhung pawh fai tha hlarh hlarh tawh khawp mai a rawn kal tirh nen a rawn thlen tirh nen kha chuan a thlau tawh tak a ni hei mar tha zaih zaih a nia kan floor lamination te hi floor lamination hi a thatna vel kan rawn en chhin zuai ang tui vel kan rawn dah chhin anga hei. Tui pawh hi lut tlang ve thei lo a u lian ah hian tawh a hei a seat vel a seat vel kan thawn vek kha a seat hian a a dil a delh leh vek a ni floor mention hi umm cut vel a awm lo a khuh kim vek a u len zawng zawng kha chu khuh kim vek a chuvangin tha em em a ni bal kha u len ah zuk luh ngaihna a awm tawh lo chuan hei kan zo fel ve ta a kan dawr sticker 46 detailing and servicing dawr sticker motor chu kan khawih soh kan khawih zawh sak tawh a tunah hian amah Kan call chhin dawn hei kan ti rang a, i lo en hman zuai em tih angin call pawh in thla dawm khawp ang. Ka speaker ah dah piang. Nui suo. E Urba i buai viau em? I buai viau em? E, nimin a i nu motor kha chu kan khawih zo tawh maw? Aw. Aw. E, e, e. Aw, chu chu nia. Aw, chu chu nia mahse maw a zia lo khawp mai nimin kan khawih kha heti lai vel kan sizing naah khan maw? Kan a nau pakhat hian a englo hemi a fender bul hi tai khuan hlauh mai a chu chu engtin nge kan ti ang kan ti a rawn en chhin phawt lah duh leh a siam man vel kha chu keimahni kan tum sak mai che kha kan ti deuh maw a inchhar chhun awm viau na chu umm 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 nia aw hman hunah rawn kal chhin la a kha te chu kan tih tur lawm. Umm. Chhe nasa ve tho a sir vel hi rawng kah that tir deuh vek chu ngaih ka ring deuh maw tai dang hi. Umm. Aw. Umm. Awle awle lo kal chin rawh lo kal chin rawh. Awle awle. Umm. Aw. Awle awle. A rawn kal dawn. Mak a ti dawn lutuk. Vawn dawn khawp mai. Engtin tak awm ang maw mah. Chuan U Robert-a kan phone zeuh a, tunah hian a rawn phei mek a. Mahse kan prank dawn avangin Keimah keimah video in ka lo cover ang a rukin khawi atangin rawn din. Chuan rawn thleng se engtin nge a riak kan lo en chhin dawn nia. Tunah hian a rawn thleng dawn a U Robert-a. A rawn thleng tep a, umm phone in keimah an tiang ka lo la rung a, an lo nghak ang. Servicing center kha chu ka zuk bia maw rawng kah na leh kha mi a denting vel leh kha cv vel chu vai ang tia cv vel a chu chu nia Nangmah, keimahni thiam lo kha ni bawk si, nangmah an chawi ve thei kha kan inthar chung ve sia, chu chu servicing center lo pawh kha i duh chuan i hmanhmawh deuh chuan ka thianpa te tawh pawh ka pe tawh tho maw tih dan kawng chu kan ngaihtuah dawn nia tia. A dik chu a, engtin nge khawi lai nge an tih kal ve ve a. Hetlai vel an sizing dawnah hian sawm eng emaw rawn tirah sawn tai phei E e a khaw e lawp lawp deuh in an tai a. Aw khawti kha pen tak ang hetiang a sir zawk khan an tai phei ta kha kha nia a thei a thei a kha kha thau tak deuh hlek dawn a tha chu chu nia kan rawn en chhin phawt a kan tih nasa na chu man kha sem man kha thu ve tih dawn sia chu leh vai en chhin a helai vel pawh Nia pawh ni sela chawi pawh ngai chuang hlak lo ti lo ula kan hniam a workshop te pawh maw rinai hianin a sen man te pawh a lo to vak lo ve tho thin a a en hrim hrim ila tiraw khawilai hi dah eng lamah room ah maw aw e a khawih chu te chu lo khawih tho ni maw a ti fai vel kha chu kan zo sawt lampang saw nia a chhe lampang aw aw. Prank a ni kha. Oh my god! Engtin nge awm reng reng? Kan min ti lau tho alawm. Kan nu pawh ka hrilh duh lo a, a nu a hah thei sia. Tia ni lo khawih vek tih na mi. Bullet te pawh hi PPF thlap a ni bullet te pawh hi maw? A rah theih loh na. A he ti lai a, helai a min luhpui khan he lampang chu fai vur bawk sia kan kan ti chhiai ti bawk sia tlem khanin eng vat an vat tih an tih dan chu va mak em a hle a ni. Chuan engtin nge hetiang eng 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 khawih a eng nge awmzia vak a va fai ve sil pangai pawh ni nang e. Hei hi detailing wash kan tia a fai thei ang zawng zawng. Rilru in la ti buai. A zihfai theih zawng zawng kan tihfai vek a chuan a chhuat kha en chhin ila hei hi waterproof floor laminate kan ti ta a. Aw hei maw en en chhin law law lawk tiang aw law law na. Hei hi chhuat hi kan laminate vek ta a. E e e khu khu laminate vek. Chuan e hma miah khan i tawh lo tihna lo. Hei hi waterproof vek a nia. Aw. Chuan kan tihfaina video velah khan a waterproof zia vel kha chu demo kha kan nei tho a. Hei hei lung beisei reng reng hei thil te a va thlek thar ta ve heng te hi. Ha kawng kha kan ti tlek thar bakah hei han khawi lan nal deuh aw hei nal vek aw hei hi engtin nge tia. Hei hi Apex Nano Titan Elastometer coating kan ti ta a hei hian a motor body tui ek tur te bal lutuk tur te kha veng vek dawn ta a chuan enkawl a ti nuam anga bal te kha bet dawn lo ta a tak chuan a rang tur te kha veng a chuan het lamah hian hei a PPF a bonnet bik hi PPF khami paint protection film a dan theih loh na ang kha e hetia tia tih dan pawh a dan theih loh dan chi kha aw aw e khaih leh deuh deuh chuan chuan e khaih Aw che che maw? A glass hi a whistle coating kan ti ta hei hi entir nan ruah surah pawh khan wiper vai vak vak ngai loh khan tui kha mai rawn luang thla char char tawh dawn ta a ni. Chuan a chhunga paw thuk turah khan ruah surah paw thuk tur khan chu chu ka duh a han ka van lawm ve a han inthla ve ti chin boruak leh heti lai heti lai ang vel a a en lawm aw aw enge engine vel pawh kha aw He lam pang pawhin lo khawih vek alawm. E thar ang vek ni mai hei. Turu lutuk, turu lutuk. Oh my god. Oh, mai chi mai nge lo awm em mai ka lawm lutuk ringawt. Hei 46 detailing te hi a hma pawn ka car hlui zawk pawh kha min lo khawih tawh, min lo khawih sak tawh a. Tichuanin hei tunah kan sil tir tur anga kan ngaih Chuan min lo prank lo ania, a chhia in a rawn sawi a, mahse hei kan beisei phak bakin a man pum pui inzah vel ngei leh tuna khawihna zawng zawng hi. Tuna khawihna zawng zawng hi a pangngai ve pangngai ve ta se dawn chi hrang hrang en khawih sia. Singthum sanga velin a khawih thei ang. Wow! Singthum sanga man vel tura ke min lo free a nih chu. Chuvang chuan 46 retailing te hi an ti tlawm bawk a, an tha bik bawk a. Kei pawhin hei a kum a kum ka lo dawr ve tawh a, motor pawn pick up thei kan tih tawh kha, in hman loh pawn an lo pick up anga driver te hei an nau te ho zawng zawng hi motor khalh thiam em em an nia. Ih kei phei chu mi dang motor khalh hi ka phal ngai lo a nia, mahse an ni ho hi chu ka phal a ni, chuti khawp chuan ka rin te an nia. Tikhan an hman hun an lo dah leh mai a, keimahni hun timing ang zel khanin Kan motor hi kan sil tir thei thin a ni. Chuvang chuan lo pan ve rawh u. I heng a detailing zawng zawngah pawh hian lo pan ula. Ramhlun North ah an awm a, phone number chu tunah hei ka rawn tah lan sak leh ang a, hetah hian in lo contact ang a, min lo pick up sak mai rawh u inti ang a, an rawn pick up sak vek thei che u. Pick up man kha a hran pahin an la lo. Chuvang chuanin. an ni hi an chungah pawh lawmthu an sawi teh ang, ka lawm em mai a, beisei phak bakin hetiang hian an nin kan chungah thil tha min lo tihsak a, kan lawm hle a ni.